SP Hrangchal YouTube channel ah ka lo lawm vek a che u. Anu, Lily te inah maw Duati i kha sual deuh ka tih kha maw a lo leng a maw? A lo leng ve a chuan a fel tawh rap thlak sikulah pawh kan inkawm ngaih tawh lutuk. Duati ber kher chu aw, in intibuai lam tih ka va hlau ve. Ni e. A fel tawh lutuk alawm Anu, i a fel tawh tak tak Duati kha maw mak lutuk, fel tawh lutuk, kan inkawm ngaih lutuk chuan Lily te nen i an inah khan kan inkawm ngaih a maw, kan inhau lo hrim hrim a nuam lutuk, hlim deuhin kan inkawm a. Awle, a tha e. Inkawm ngei hi a tha a, tu nen mah inhauh miah lo tur a nia. Chutia Duati nena in inkawm ngei tawh anih chuanin a lawmawm lutuk zawk a nih chu. Ni khawp mai, thiante nena inhauh hi thil tha lo tak mai a ni a. Duati, nang chuan thiante tibuaitu ni lovin remtu ni zawk ang che aw. Chuan thiante hi thenkhat chuan an rel zut zut thin a, nang chuan rel ve lo la, kawm ngaih tum vek ang che aw. Awle apa, teh reng mai, kei chuan tumah ka hau ve dawn lo va, kawm ngaih loh te ka nei dawn lo. Umm, a tha lutuk e. Ei rawh le, ei duh zawng tak a siam sak che kha. Awle Anu. Umm, yummy va hmu tui tak. Tui lutuk, tui lutuk, tui lutuk. Anu hi siam thiam thei e. Thak tui loh bawk si. Thak te hi i ngam ve ang reuh phian a. Umm. Tui tuk tui tuk. Ei a ei fai nghal vek alo. Anu hei ka thleng rawk nghal vek tak a. I ei zo fai rat mai chu van lawm awm ve aw. Anu min siam leh hunah pawh maw tam deuhin min siam leh rawh aw. Awle awle Bawihte Emma teh reng mai ka fanu Emma hi chu aw. I thiante i ti buai lo tak tak a maw? Aw Apu ka ti buai lo tak tak ka tih tawh kha, ka fel tawh dawn ka tih kha Apu, Apu hi min ding hnel vel. A, chutiang pawh ni lo, tu emaw hauhpui nei lo hianin i leng hi rawn haw ngai lo hrim hrim a chuvang alawm. Nia Apu, mahse maw Apu, a fel tawh dawn alawm, ka fel tawh viau vang. Chuan maw Apu ka duat bawk ang che. An ti reuh zet zet hi chu aw. I maw Apu, i ka thiante chu maw mahnia i i kan tih buai kha nia mahse maw ngaihdam te ka dil a kan inkawm ngaih tawh lutuk Emai leh Eli te nia chuan Eli te inah an inchei te kan en a chuan an inchhuatah te kan thu a kan infiam a kan inkawm ngaih lutuk ringawt. A tha e, tumah tibuai tawh reng reng suh aw, i nu hi tizak tawh miah suh ang che aw, i nu rilru hi a hah thei em hi. Awle, Apu, Apu ka fel tawh bawk sia, apa pawh fel ve tawh se, chuan zu te in lo se, chhungkua hlim deuhin awm ila ka ti e. A dik chiah alawm, engtik ni ah emaw chuan a la fel ve em em ang. Ka nau in la fel em em mai chu Nge i lo sawi leh zat zat tawh a? A pu hi ka lenna chanchin ka lo hrilh a, a u i maw ka fel char char tawh dawn ka tih kha. Hria ang chu. Umm, i lo thlir dawn nia, a u nang pawh fel tawh rawh aw, a pa pawh fel tawh se ka ti a nia. Vawiin tlai i lenna chu. Nuam lutuk nuam lutuk ringawt Lily leh Emai ten min kawm a, min kawm ngaih ve ve a, kan inkawm ngaih a, hlim takin kan inkawm a, kan infiam bawk a, nuam lutuk ringawt a u. I lo tel ve lo nih kha, nuam lutuk. Tianga kawm leh tur tho si nga tinge min velh tir vel. Kha chu a u ka fel hma nih kha. Thil kal tawh a inhmel lo ula, sei lo ula. E a u, i nau hi maw ka fel tawh viau ang ka tih kha aw. A tha alawm, anih chuan ka room hnawk min tih fai sak rawh aw, bawlhhlawh pawh min peih sak nghal la. E a u teh reng mai. Fel rei peih tak ang maw. Khatin naute ka en chin e ti lo khanin nangman va tih fel pui rawh. Amah chauh ti turin engtin nge i tih theih zawk? Nangmah tih tur vek zawk asin mahni room te. Tih fel pui ang che ka en thin e ka tih vel kual kha a ngai lo. Min kan fel tawh dawn an tih chuan a ni maw tia lawm taka lo ngaihthlak mai tur. A pu hi min duat lo bik em mai aw, ka upat zawk vang maiin. Duat tur hi chu ka hria alawm, mi fel chu ka duat thin, mi sual chu ka lap thin. Awle a pu ka pui ange. Ti mai tur kha alawm. In awm em? Aw awm e, lo leng lut rawh. Teh hlel che chuan kan khaw zirtirtu ni lah rengin enge ni teh ve mial che chuanin. A, eng dang ni lo ve, Duati hi a awm em? Ka student ten lehkha an zir tha em tih kan fang kual vel mai mai a nia. Tlaia school ban kha chuan a zir ve mual mual kha mawle, a zir zo a, a leng a, a rawn haw deuh chiah ni e kan au ange aw. A, a ngaihran hleinem ka pu. Mah hmu tura Lo kal i nia, kan au bawng e. Duati! Lo chhuk teh, hei in sar a lo kal a nia. Awle a pu. Haw, lo thu ve rawh nge maw ka tei din reng le. Lo thu rawh, lo thu rawh. Zirtirtu han nih chu a hahthlak viau thin lo maw? Naupang te lah hi luhlul thei mai bawk sia tunlai naupang te hi e. Ni e, mahse nuam ka tia, rin aiin ka student te hian fel reuh phian mai a. Nu leh pa fel tak kara sei lian te hi chu an dang zar bik thin hrim hrim a, an nu leh pa ten pangngai tlang hlawm bawk a, an fel hlawm khawp mai. A ni leh kan tunu duat te hi nu leh pa kara sei lian a ni bawk si lo va. Zep lo ah chuan nia a hriat thin khawp mai a, amaherawh chu tunlai chu a fel khawp mai. Umm, a sawi ang ngeiin fel a tum bawk a, a lo fel tak tak a nih dawn chu. Sir, kan inah te i lo leng a, A van mak, van fel. Nia, i homework te kha i lo ti tawh em? I thiam tawh em? Umm, sir, thiam e, ka thiam vek tawh ka homework kha. Umm, a tha lutuk e. E khai, Duati, in sar chu lo leng a ni maw? Tikhan lo thu la, thingpui ka va lum ange. Ngai lo, ngai lo, thu rei pawh ka tum lo, ka kal leh nghal mai ange. Kan in i lo leng lut ta sa sa, thingpui no khat em pawh in lo va chhuah te chu a awm ang lo lutuk kan lum ange. Nia sir, a nu hian thingpui hi maw a lum tui theih teh mai nia aw sir. Nih chu mawle, i nu chu i chhuang hle ni maw? Umm teh reng mai sir, a nu chu a fel em lawm, nu zawng zawng ah fel a ti ber a nu hi. Nih chuan nang pawh i fel tihna a nih chu. Umm sir, fel hi nuam em alawm ka fel char char tawh dawn. A tha lutuk e, tunlai chu i danglam riau ka lo ti reng a, i fel in i hmel pawh a eng sat sat thei alawm, i hmelah pawh a lang. Sir, nang pawh i fel alawm. Sir hei, kan in chei te hi maw a nu chei vek a nih hi, a nu in maw i a mawi ka tih dan turin min chei sak a. A ni maw, i nu chu chei thiam tak hle mai, a mawi hlawm khawp mai. Duati teh vak vak thin a che. Ka lum tui eng emaw chu ka hre lo va kha, an in ve hrim hrim teh kan in lo len luh hman a. E aw lei van ti lawm awm ve aw, ka va lawm ve aw. Tikhan lo inkawm teh u ka kawngah kham riau mai a, kan luhsan teh ang che u, mawzal lawk ka duh e. Kei chu mawle ka pu a va zinzia lo ve aw. Emaite sar chu ahh i zah awm hle mai a, kan inah te i lo leng lut a. Kan inti la ka pa te in a ni deuh ber ang chu. Emai hian tihsual nei leh tawh ami? Tiin ahh ka rilru ah hian lo lut nghal a, a dik em? Lo ve, lehkha an zir em tih ah kan fang kual vel mai mai a ni e. Thenkhat hian lehkha te zir lo hian an leng vak vel mai mai thin a, chuvang chuan hun awl hnawh kha nana tiin Ka school naupang te kan tlawh kual vel a ni e, Emai te chu fel lutuk alawm. Ti tak tak em mi? I fiamthu ni lo maw? Ti tak tak e, tunlai ngat phei chu a fel lutuk ringawt Emai hi. Anih chu ka va han lawm ve aw, ngaihthla ka nuam hle mai a. Thiante u, tum chuan fel hi a harsa miah lo ni ti rawh u. Kha thingpui tui tak min lo lum sak a ka lawm hle mai, eng pawh ni se ka kal tawh mai ang e, midang tlawh tur te ka la nei nual si a. Mai tur em mi i ti lawm awm e. Emma, tha deuhin lehkha lo zir zel rawh aw, i fel tawh em kha. Awle sir. Thutleng chak mai ila, chhan lam tur awm bawk tawh si lo. Sir eng nge sawi ka hre miah lo. Eng ni lo ve naupang duhawm tak i ni ka ti mawle. Yes, a nu kha i lo hria em? Sir in naupang duhawm tak i ni min tih kha. Aw i duhawm em alawm Duati. Naupang duhawm. I u hi ka duhawm fe zawk lo maw? Ti ka lawm a u. A, ni dang chu nei se chuan thinrim leh tawh ang mawle. An in unauin inngaih deuh khan inkawm ula naute hi ka va sil ange. Naute hi nge a u? I khua sik te hi ni hial lo maw le, i va danglam em em, i danglam dan hi ka awih thei lo hial zawk, i khua sik bawk si lova, nge lei aa thut zawk le? A u hi pan a tak fel tum ve la, fel hi a nuam teh mai nia aw, kan hlim bawk ih ka fel hma khan ka hlim lo fe zawk. Tak tak maw? Umm a u. Anih chuan fel kan tum ve tawh ang e.